Thirute Meserot Skincare channel at Subai Kabuka chu ole tunchuma chuanin maibol chungchang kan soi ve thungang o ka channel ka siam tir hianin ka video ma sabber chu maibol chungchang ania akhu honnan ka manga maibol hi kan soi lo rei tawang wang boka kumni don aliam to a maibol kan pung le chan to a zona ka dona chang te poin maibol kan tam le to tla chu wang chuan maibol chungchang part 2 kan soi don ani o khoi dai da top flame len sak don nia o ma sabera maibol chan chi sang sang kan soi ma sang pakhat na chuanin zan min rei wang le zan mu that lo wang ania hei chin hi na om thayanga enge zan min rei satlia le min rei ve shim shim hi hei chin dok lak hi om ve a chuan enge i zan mu thei lo te mut ma pom mu thil te tlat lo te kha om ve chin ta ni kha ka chu thil dang ania kan soi se langa zan kan min rei apoi ta ber chu engpo ni se I kan mu hil thei lo mo kan lo meng re ni pon apoi ta ber chu pum chalo siam hi ani mithiam de chon zan dar ko hnulama engma e to lo tur ten tia chen khatin dar de hnulama te pon tia tle main la strict de lek chuan in mo khatiang khan he zan re thil e hi andu lo maya a hriselo bokatin zan re thil e cheu cheu te mo mui mer te thil thak e te hi pumina ho maya pum chalo kan tam phani abigin pumpui al sarte kan tam duwa kan puma chatlo chuan mo kan pum kan ko chunga hrisel chatlo chuanin enge kan maya lo lang chuak ta china ni tiro he chu kan shet sian vio karenga mai bol te kan neya mai bol khelo po mai thu te tiro I vun enge vun lang nung lo bi kan I vun thibu lang te kha om duwa he apoi maya zan min re maya bol na chan hi abul bera chuin kan taksai na hadamna akham khop le adu tok hadamna chol hadamna huna mulo wanga ni ber pakhata chu kan taksa honga lo nei zela hetian kan hormone sate kan tikhan kan taksa chunga khanin mong chalo kha lo nei zel ani chu chuan kan atopa kan maya te lo lang chuak le ta te ro kha apoi maya mai bol te kan du si lawa kan ko chung lama chalo chuan soi tong khanin mai kan mai po bol khel lo ma se kan vuna nung thei chin lo ani apoi panina kan kal vele thunganga panina chuan stress na sat wangani o kan stress wak hianin mithiam ten an soi dan chuan an chu dan chuan kan hormones lama khanin effect alo nei de ni chu tia kan han stress wak khan mo chu chuanin kan hormones lama enge ngonga nei kha chuanin kan maya alang chuak nge hormonal imbalance te chen khara chuan a thleng thei ti khanin khatiang ani chuanin vuna maya alang chuak zel kha apoi ani stress na satlo tur te kan ti chin ani kan stress bul bera chuanin na chan bera chuanin timayang kan mai bol wangte ni chin ani te ro kan mai bol hi kan lo ngai to le lu tuka kan mai bol wangte ni china tin kan malam enge hupur tak thil hupur tak kan nei wangte mo kan malam alo thleng tur hupur tak kan lo nei china wangten stress kha kan lo nei ta chin ani he enge kan malam kan thil lo thleng tur kan hupur chu thu san lo ni ta se mai bola wanga stress hi omze omlo ani modik tak chon omze om thlot lowa anei bel na mai ani mai bol nei bel na mai ani mo enge kan malam akan ton tur kan hupur po hi ngai to thuiwak lo tur kan paltlang thei mang boy phana na man lo to ni stress te nei wak na man lo to ni kan ti tur ni chon kan ti don nge ya in bo se thajok to ni chuwang chuanin enge mai bol te po mo mai bol te po thilom the ni mai chu abol the ma se abol len don lo a rele nge don enge thil pa ngai thil om ve thenga ngai tur ka ti chin kha mo ril ru kaptil bur lo tur ni kan shia deng tur chu maya bol chuan a rele don ti kha shia deng tur ni natna ni lo mo chuan chuan ril ru khati boi che ma ril ru lo ti nat ve la lo khuk boi chem tur ni lo ni mo ramlian amake mai apathumna kan kaleng halanga pathumna chuanin mai bol de alngeng de amo kheu lo tur ni he hianin kan maya nasa takin honga nei theya aduka asera tro khatiang khanin achika na lo tak takin kan vuna siam pha jok china ni hei apoi mai chu kan de na kha kan kutte ni china chon achen kha chon in ade na man ro po kan mang mai theya ma se kan ti fight a file alo fight chatok lo china ni mo kan kut po alo fight chatok lo china khatiang ani wang kha ni kan vun kan mai kan de kha chon in pem kha um nge don te ro a ko hwal zelani kha apem pil ang kha ni ya nami alo ma se enge hei taksadanga pil thi vot ang khana om ngai mi alo ma se apem pilani ti kha sia turania enge bacteria chalo zok te kha alu tang ti hlo ma na chalo zok te hlu ta alu tang ti kha hlo ma khami pe ma khan chu film khuranga ya enkol ulu kangai sia tin kan de hianin kan ti pung du bokani mai bol hi a hlawm lu tuka chuwang chuan de lo sham turania mai de hi in sum sham turani kan ti nge
apalina ka kal le nga langa palina chuanin skincare man dan hriat lo katia enge I ti dan dik lo te pawh niang chu chen kha chuanin I moisturizer te kan lo hmang lawa moisturizer man achang te kan hre lawa hei hianin hmai ti bol le dei thei ni mo I moisturizer hmang lo hianin man lo hianin hmai bol le dei thei kha kha kan hriat lo thin pakhat ania chuanin skincare actives enge a begin active ingredients kan ti hote man dan kan hriat lo hianin a bol en kol na tur pawh ni ma se kan ti bol le dei thei ani I active ingredients man pol chi te man dan in dot te man dan tur te kha ka soi vek to chunga hianin link ka lo danga lo en don nia o le en lo chuanin apanga na chuanin kan ti swal tam bel chu actives kan nga lu tuka man pol lo tu te kan lo man pol le china kan man dan dik lo wangin mai bol china ni chu poi maya soi tong khain he po hi ka soi to link ka lo dang chunga hen lo en don nia o tu na chuanin en kol na lam kan shoot vele thuanga I skin care lam kan du tak mai na en kol na en kol dan kha ve skin care ba ka khanin mo chu kan soi le ma sapotang o amma sabera chuanin zan muthat hi poimo lu to ka soi na sa to ka video a hianin mai bol lampang ka soi chuanin I ka soi deuh zia enge zan muthat hi kan won in repair thatangai kan mutha dam thatangai ya mai bol re chakna ber po skin care chu nge ya lo da taila mai bol a re mana ber pakhat nia ka shia chu ke ma experience a po zan muthat le zan mut ma ani mo I ka bol sang pon ke kani ve tho ka mut that chuanin kar khat chung hianin a bol hi enge te ka soyang a re chu ka tilawa ma se kar khat po angai lo zan li vela hianin de the tu tang khani no ma kan de khelo pon ti khanin ama khana let vele maya tin ama let lo pon hei de the to ron puana salu tuk khoi zo pop ron chhuak the to turang ti vel ani hi chuanin mai phi pa po hianin alo chhuak vele maya hei chu apoi lo let ling zok ka te ke ma chuanin tin khami a chhuwa wang khanin hei de bel khel lo tur ni ta ni chu thunga na chuwang chuanin I zan mu thati apoi mo MMA a duk re mana thleng hi ani mai bol na nu duk re mana thleng hi ani zan mu thati o I abol re na changa ni lo nia chuan ka panina ril ruti hresel ka ron tilea a chan chu stress te kan nei chin anxiety te kan nei na sa khatian khan mai bol chiam pe chuan chuan kan ril ru hi ti thoven thiam tur ni ti thoven hunte tur enge ril ru ti thoven hunte khan nei ve tur ni mo entilai por ril ru hala tho I piranga lo tur nia in ti thoven hunte kha in siam ve tur ni ma nia mo ni le nga tilro ha topic ranga I chon adik lo ni khata khanin inti hlim hunte tilro inti thoven hunte kha nei vero in siam vero chu atangkai lu tukani a in siam dan tur le inti thoven dan tur chu ikuta in ngat thung o nang ma tuina zong te nuam ti zong te pokhani theng chu chuanina pathumna chuanin mutbu ti fai that a begin lu kham case ka tia hi ka khata voi khatal thak tur nia emo suk fai tur nia a the chon voi ni po poi lawa tin kan lu kham bak kan lu kham case ba ka hianin tharuk rana kan lu kham hi suk fai tur ni o mai bol chi te mai mom viau chi tan pe chuanin chu ba ga chuanin enge I mani invon fai tur ni invon thiang lim tu kutin te zwa seilu tuk lo tur kutin te ti seilu tuk lo tur nia abal ma mai khoi pe chuanin enge mai thak chang te han hi zeu chang te kha om ve chin ni khatianga bal tuara kan hi kha chuanin kan mai ta na poile de zel ta kha kutin te zwa se vak lo tur ni o atangkai lo engma ti pui the tak lo me che pe chu rong point bol thei chuang lawa kutin te han ti se te ro om si om reng lawa khatiang kha annal mai theya ma se a hygiene zong chuan mo a thiang hlim na zong chuanin a thiang hlim lo lu tuka a tenom zo ka dot soi lo chuan kutin se deuh hi chu tenom lu tuk che nal eng ang maula mo a chunga khan enge omin shelawa in hlia khu nal po le a chunga khan eng tianga balin nge a om kha in shelo na sa do na chu wang chuanin kutin zo a se ati che nal vio po kha ani per lo ania o chu kan soi tel zo do ni tin mai khoi te ol du kutina sei hian tia mai ti no hi ol duwa alo mai bol chi tan pe chon a bol ai mo a thap de chon khoi hi ol alan mom du zui le hala kutina sei hian mai khoi hi mo chuwang chuanin kutin hi zwa sei lo la kutpo a hlei lo ania kutina toina na chon hanzwa lo chin teu in shemayang chuanin enge mani in ti fai tur ka tia khanin enge invon fai tur enge hei thiang lim in ti fai enge na balsi ka thok pe lo ti lampang khani lawa ka sei tum chin shiat ve karenga kan vel le kan ke mani le kanom na vel te ti fai ya ti thiang lim that kha poi mo ve ni mo in ti fai that angai ni chu ve na chop nok de om lo tu tin me setan big samse abikin samte mo ti bol chol lo tur ani fel fai ta ka chon thak te hi mai bol chi tan chuan mai mom box si mai bol chi tan pe chon na poi mo kan mai kan samina kan mai azar te hianin kan sama lo fai vak lo pe chuanin mai ti bol le de theya khang kha
enge I film khorangai ve ni kan samte po hi I kan mai sik tir zen lo tur ani o sik tir lo tur ani a thei chon sik tir wak lo tur apali na he chu ka soi thok to amalama I mai khoi lo tur I mai hi skin care kan ti ba ki chu khoi lo sham tum tur ani a thak po hianin han hi a tok lo tur ani o I a thak chan te kha sia tur ani a kha I kan vun enkol dan kha I sia tur ani a han hi a tok te khanin mai te in ti pil theya mo in sia lo khanin alo pil ro reng theya tin vunina tuara tin kutina bal phei chon kan tilege kutina bal phei chon mai khanin atwar zel ani I mai hi awak te chalo o ti reng lo tur ani hi apil te lawom I mai bel kang nuo phei chu nal don lo a skin care lama kan lut ve thung tong o ka soi ma sak ru chu skin care hi kan ti swal thina mo kan ti ma satyang kan ti swal tamber kan soi lo kanga I kan ti swal thin tila kan ti swal tamber chu toner te serum te kan manga chon moisturizer mang lovin sunscreen a kan mang dei zela kan sunscreen mana chat lo phei chon ti meng enge I moisturizer na ane sunscreen na om ve thau hi om chin ni chumi om zia chu enge sunscreen ni boka ti moisturize thei tu tur mai ti moisturize thei tu tur kha om ve chin ani chu ma se kha tiang chi kan mang lo ani chuanin a dry chi te kan mang ani phei chuanin kan serum man kha om zia om lo ani kan vuna chuak le vek don mo pona te kan han chuaka kan vuna chuak le vek don ani I khami kha alo dang turin moisturizer man anga kan serum te a chuak tur lo veng tur khan moisturizer man nge ngai ni kan moisturizer khan in aron lock dona mo aron lock thap dona chuan kan serum te po a tho tur rangina thok theyanga tin moisturizer he apui mo boka kan vun tan hianin I kan vun cho ani kan vun ti chat tu ni boka mo khatiang alo dang tu ni ba ka khanin kan vun ti chak tu ni ya soi tong khanin kan sunscreen man a that chuanin apoi lowa moisturizer man lo po khama se kan sunscreen achu ti te wal lo phei chuanin emo a ro chi kan man chuanin mo matte dry te kan man chuanin moisturizer man nge nga ya I serum man kha engma lo wa chuak don ti na ni chumo boro ka tham la le vek don kha wiom lu tu ka poisa los na ani ba ka khanin hlep kha om lo reng ani chu mo hlep nai ni top mai ni soi tong khan moisturizer man a poi mo kan vun tan cho ani ya mo chu wang chuanin kan vun ril charm cho pe tu mo a chu ngai top mai ro moisturizer hi chu ole man tur kan soi tong kan ti sol alang sa zo ka ron soi atin enge I zo na min ron zo thin tu te kha alang sa enge I kan ti sol tam pola ni china moisturizer man lo hi mo chuan tu na chuanin skin care lama kan lut tonga man tur ka soyang kan skin type hi chi sang sang omani dry normal combination oily te om ta te ro eng po ni se engang skin type po ni la mai bol ta na cha ka ti ber chu salicylic acid hi tundin huna chuan alani ria mo alani reng po ka ringa salicylic acid hi engang skin type tan pon a cha mai bol chi shim ta chu a chan chu mai bol dam doi an ni miawa mai bol ta na siam an ni ya mai bol en kol na nan siam kha ni chu wang chuan a tha lo thei lawa chu ti ro chuan mai ero ati ro ve thei awangin dry skin tan chuan in film khor te po ngai ve do mai the kan soi zelang dry skin tan chuan mai te po ati ro bel thei awangin a man dan tur kan soyang ama sain I salicylic hi timbeang exfoliator hi chi sang sang an omve ni I an siam ve face wash ate tin wash off mask he serum ang chi P5 ngai ang chi te mo pil enge I chemical peeling solution ang chi te mo chuan I toner ang te pon oma cream type ang te pon oma moisturizer ang te pon oma I atam atam top I khata khanin kan du bel kan mangang maseta hian hi hin kan pe chunga wash off mask an chi te chu a concentration na sang ta ka khata voi ni item man chi ni lawa I voi ni item ka mang du kan ti chuanin face wash hi a man chi pol ta kan ya voi ni item chu face wash bak lo hi chu ka suggest tuk chuang lawa serum te toner te cream te po mo ek polo ni se face wash ro hi chu mai kan P5 te enge tia kan P5 le mai china wang hianin voi ni item hi chu enge ka mang jing deuh du ti tan chuan apoi ka ti lotin oily skin tan phe chuanin mai bol boxi mai mum boxi tan chuan kan mang deuh rang thei ka ring ni tin hi kan man deuh thei rang ka ringa ma se eng po ni se a man chan ti nan chuan engang skin type polo ni la a man chan ti na chuan ka khata voi ni lek lek start kha alangai tho ni chumo kha apoi mo lu tu ka chuan kan vunin a zo huna kan mang tam chho tel telanga mo oily skin polo ni la voi ka khata voi ni thoin kan start don ya chan chu purging te kha om china purging kan sang lo chin mai bul le purging kan sang lo chin chu wang chon purging chung chang ka soi to in lo en don ya chunga handling ka lo dang chuan in ka soi to ang khanin salicylic acid chu tin exfoliator shim chi sang sang an siama ti ro heng zinga hianin I du ber pakhati mangang pakhat item chu lo nei su kan ti deuh ange a chan chu HABHA
wash off mask angai chon AHA BHA kop tlang pu hi a fu phiana fu thua chon chan chu blackheads le whiteheads ne kop te kha kanom china chu chon AHA BHA kha chang kai ta china ni chu ti ani lo chon blackheads ka nga a tin ka mai bol bo ni chon salicylic acid hi acha filor laka chuan ani lo chuanin I AHA BHA man kop te po kha pui mi alo ta I exfoliator la chuan mo massive void ni item man thelo ka ti kha chuan chuan ka mang tam du deuh in ti kha chuan face wash a AHA BHA om emo BHA hi atam tlang puya salicylic acid hi mo face wash ai chuan atam tlang puya I salicylic acid chu po mangola pui chuang lawa engpo ni se heng hawa hen pakhat chaw lo nei si phot ro o my bol si kha chu I pakhat hi lo nei si phot ula chuanin pakhat I lo nei ta ani ila mang lo o man dan tur ka sidon pakhat I lo nei ta a pakhat I du ber lo le ta ni face wash emo serum emo wash off serum emo toner emo mask emo mo khatiang kha pakhati lo leita ni aman dan tur kan soyang o face wash leitan soitong khanin ka khata voi ni insta tanga chuan I voi thuma changa voi li hi apoi lo khati ka khata voi li man hi mo voi thuma changa voi li man hi apoi lo wa kan voi ni na zo to huna chuan oily skin tan chuan nitin in man ngam ka ringa summer light phe chuan summer light ngat phe chuan in mang ngamang nitin oily skin tan phe chuan mo chuan eng po ni se moisturizer kan theng hil tur ni lo I face wash lo hmang ani pon wash off mask lo hmang ani pon I moisturizer noi huna khan noi mai tur ani o skin care ti dan in dot ka sei to chunga hen ka lo da le ang in lo en le don nia moisturizer in hmang mai ang a huna khan o moisturizer stay cha khan moisturizer man nge tur ani a chan chu salicylic acid khan in mai ti ro dona khami kha tuam dam kha ngai ve ni kan vunina amamo kha I nong amamote mom amamote kha asupe kan supek ve ngai ni chu mo ama in siam ti kha chuanin aron pung bel vakanga kan mom bel vakanga kan mom hlomanga a thalo ni chu a hlo oma chuan mai bol tan chuan mai bol khelo po enge kan maya pem hliam emo om chuan I timayang mai bol lan hute po niang chu de nan hute po niang chu khatiang om chuan hydration mo ti nong chathi apoi mol tu ka a repairing a siam thana khatiang ron dam chakle na bel po kha ania chu wang chuan moisturizer man nge tur ania moisturizer kan theng hil thiang lo top o tin a bol nan nu a nu ma te a hmuam ma te mo kan mai bol nan nu tidam chak tur chuanin le enge apem te tidam chak tur chuan moisturizer hi apoi mo mai tin a bol nan nu te po tidam turin le ti re tur chak tur khanin apui ani chu chuanin I poi mo le chu niacinamide serum hi mang thei ula ka ti boka I niacinamide hi anti inflammatory kan ti kha mai bol ta nan chaboka in mai bol zel tur a venga nga chuan I brightening an ni boka aduk tur a khanin brightening a penga I aduk tur ti re tu kha ani bok ani chu o kha an tha maya tin kan skin barrier ti chak tu ni a chu wang chuanin man nge ya tha ka ti a vitsi chu lo lam han mo su o mai enge I puitling mai bol a phe chuanin effective to lo mai bol enkol nan chon chu wang chuanin vitsi man hun chu na ke na kan soyang o adot le a chuanin I mai bol ngai poi mo tur ama sain mai bol chi tan chuan o I kan maya bola tiro midang mai mam chade oglo deu kan va muwa nei kan va tum ve ringot kan va chak ve ringot entinge enkol te kan tia ani chuanin I exfoliator te kha lo hmang regulu tuk to lo dei thei thung ani chu mok man dan khai nang lo steps khai nang to lo chuwang chuanin mai bol tan chuan kan mai bol kan ngai poi ma sakanga ya enge ka ngeyanga ka mai ne ka mai bol hianin enge a ngeyanga enge chaang enge kavunin a ngeyanga I enge ka dampuyang ti kha kan shiat ma sakanga ni chu mai bol tan chuan o chuanin chu te inge turte in hmang chhowa mo in shiat chhota ka in enkol dam chhode ta ka I mai bol ten zia omlama pan chhota ka chuanin a mai bol nan hu te kha chu om don tu ka I chuwang chuanin I enge tlema azia deuh to etidan hei azwal puite rea tlema azia chhode to chuan vitamin C chu I hmang chan chau don nia I man mo thlak lo I lo man tam chau kha om zia om chuang lo mo poisa hek mai chuwang chuanin I a steps te hi om ve mai bol lai chuan mai bol chau kha enkol chi tur enkol en chu ka soi to ti ro chuwang chuan khang ho chau kha lo nei shi ula lo enkol ula chuan azia huna adam chho huna aglo na lampang kha chu in ngai to chau don nia o chuan enkol na kha soi ta salicylic acid kha kan da deuh tlonga ma khan ti mai o salicylic acid ba ka khan mai bol enkol na chu chidanga om thowa kan soi shim anga retinol te azelaic acid te AHA mo AHA chu glycolic te lactic te mandelic te ho khan nia chuan PHA le LHA om le hi tleminan mile deuh to a mai bol enkol na nan chuan I an thavek ani heng ho po hi ma se salicylic acid hi achak ber thonga kan ti nge achak ber thonga chuan chuan tha ka ti ber na chan po nia mizoril ro nen phe chuan hin rem deuh berin ka ringa chuti ro chuanin enge I salicylic acid chu mai te ti ro thewangin le mai ro tan chuan ati ro belve thewang khan mangam lo te po kanom me the chuwang chuan lactic acid emo azelaic acid lampang te poi man na tharia wa retinol po hian mai ti ro ve a
mo ati ro ve thewang hianin film khoranga tin purging te ma du big china retinol hi big in chuwang chuan film khoranga mai ni chuanin ankle na lama kan ti lo tu pakhat kan soile lo kanga isotretinoin hi maibol ankle na chu ni ma se tongpong mani thuin mo mani thuin lo tongpong ve ngot lo tu rani a lo side effect kan ya side effect te kan share lo phe chuanin a lo lu tu ka doctor cho na hnuaya cho mo doctor ronula a cho doctor na cho chuan chumi doctor na a ron na hnuaya cho chuanin don nia film khoranga lu tu ka tongpong lo ve wak kha a thalo ka ya ka ve to pa ka chung chu re ma se le to thote kan tia chuwang chuanin kha se lo engpo ni se doctor in isotretinoin te lo te chu ni pon skin care khangai poi mo thoula mo in doctor te bula po skin care ti tho ka duwa chuwang chuan a man tur chi te min shil ro te po ti top ro apoi lawania doctor in ron pon mo chuwang chuanin skin care kha chu ti sel dor sunscreen te po dam doi ke thawa angai lo in lo ti mai the ange angai ma zo kania chuwang chuanin skin care ti thla thlam chuan lo tur ani chuan poi mo le chu skin care thla khwal sek lo tur ani imai bola hei mai bol ta na cha a chalu tuk an lo te min I chen ten lo manga lo fak lu tuka imang ve ka khat vel ka ni vel manga effective lo ni sia ka ngei lo ni angi te I thak le rengot kha tiang tu kha ni lo ni aron lang hal don lo tin mai bol en kol na pe chu man sol chuan a bol let wak thei ka ti to kha te ro chuwang chuan man film khorangai maya tongpong voi le khata ti chiam chi kha ni lo chuwang chuan even ngai changla even ngai thala mo even en thala en rengla ka ti khan da sanga 24/7 mo ni leng zan kho en tur khani lawa skin care ti chang ten a thok thaim enge an ma so nem ti te kha in zir chiang vela khata ingei thlot lo ani chuan I thak chaw don nia tin bur khathi ingei lo ni lo chuan bur khathi mang zo ngei ro poisa po a wi oma lom le zo zai na tiro chuan chuan mang zo ngei ro a topa chuan a effective ngei yang chuan poi mo le lutuk pakhat chu bokana ankle na skin care ankle na chuan double cleanse apoi mo lu tu kani makeup te lo mang the makeup mang lo ta po sunscreen kan mang nge chun lama tin pon lama kan chuak chi kan ni phei chuan pon lambal motor khu te kan enge bora khuleng vel kha kan maya kai lo thei lawa chuwang chuan in kan vuna bet lo thei lo chuwang chuan khang zong kha kan double cleanse sangai ni tunang lai chuan in cleanser hi an siam tha a mai enge mai zong mai momte natural oil te P5 vek lo tur kha yan siam to ni chuwang chuan ati fai dang kha enge achak tok to lo thina ni mo mai deuh khanin mo kan vuina azo tok tur le khain ati fai to chuwang chuan Indian waterproof te polo theya kan makeup manate kan sunscreen manate kha wang khanin cleansing oil mo cleansing balm te micellar water te T5 masak nge kha angai apoi mo lu tuka double cleanse lo chuanin mai bol a re tha thelo kan mai vun ko a fai lo chuan mai bol a re theilowa kan mai vun ko a fai thalo chuan mai bol om du bok products recommendation ka sei thok ang face wash ha chuan Ardwidium salicylic acid face wash hi chaka tia chuan Dr. Sheth's ABC cleansing gel hi chaka ti boka anwai links ka da zelanga products ming nen hian chuan chemist at play acne control face wash hi chaka ti boka chuanin aman to dewa chuan CeraVe salicylic acid face wash hi chaka ti boka salicylic CeraVe mi hi mo a thato pa hi chuan adot le chuin Cosrx AC collection calming foam cleanser AC acne tinania Cosrx mi face wash hi a chabok hi adot le chuanin foxtail acne spot corrector gel hi nia heta hianin maibol ta na thahlang salicylic acid glycolic acid azelaic acid le niacinamide ta khawma hi a tha bokani chuanin exfoliator so exfoliator chuanin ordinary AHA BHA hi chaka tia chuan lactic acid hi Ardwidium mi hi a serum chi ni thunga hi chaka ti boka chuanin a P5 chi chuan ordinary AHA BHA hi a chaka ti overa aman chabok se chuang chuan aman ngai tua effective chabok se chuan adang hi ai cha hi kala she chialo AHA BHA wash off anga chi chuan mo mai P5 enge chi a P5 ngai le chi nga kha chuanin Requil BHA 1% serum hi chaka ti bokani skincare products kan soi zong te chuin mang seng vek big lo nga tin lo man vek po chu lo ma se in man du chun te in man tur te kha chuanin kan soi zinga in man du te kha chuanin kan coach le na te khong ita ke mi lo man chang kai sak sham mula mo skincare kan ti zel thena mo channel kan siam zel thena chan te kha ni ve chuwa chu mi lo ngai poi mo sak sham don nia chuanin ka channel a hianin member la ni reng the ti ha kan lo soi ve le lo kanga cheng som hi pakwa chawin member la ni thei tun chu ma chuan kan du tok phutanga ka channel te mi lo subscribe pa ka video te mi lo like ka mi lo share sak zel turin ka som chuwa
in support na zong zonga lom thu ka sei boke video le pe ka ken hule chhodon nia